Aw ka pi chibai. Aw chibai le. Hei zanin ah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chungah lawmthu kan sawi ni sela, Pathianin a hmang hle mai che ni ten kan lo ral hriat a, tin mithi tho leh ang te khanin i chanchin te kha an han sawi a, hriat chian a chakawm hle in ka hria, Pathian ropui nan te pawn insawi turah ngai ila, engpawh ni sela a hmasain Khami i thih dan chungchang vel leh i thih laia i ruang i hmuh dan bawr chho vel te kha chiang zawkin hmanhmawh miah loin min han hrilh dawn a mi? Ni e, i a, mitthi tho leh han intih han englo hi ka duh teh chiam lo a maw? Umm. Amaherawhchu le kan hmuh leh kan hriat te kha kan sawi ve a ni mai a. Aw. Umm, ni e. Ka nulat lai daih thil kha a ni ve tawh a, chuan ni e Pathianin tul a ti a niang ka tia tia min rawn kawm hin awm ve thin a, a lawm a lawmawm pawh ka ti a, mahse Pathian ropuina tur zel ni sela. Ni e. Damlo malaria PF te TV te a na thin ka nia maw? Tichuan ni khawhre lo hianin vawi tam tak hi ka awm thin a, kar khat chuang chuang te hi ka awm a, chuan eh tikhan ka khatia kan awm kha a YMA nula tlangval te pawn tih mi an kai var pui thin a maw? Tichuan hei ka lu teng te pawh tlakawlh deuh rut khawp ten a awm thin a. Tichuanin a zan khat kha tikhan ka lu an neih a, a engmah kha hre lo ka ni bawk a. Tin, khatia ka lu an neih bawrh bawrh lai khan a ka lo zual deuh aniang. Ih hei tukverh tukverh a thim khup mai ih a ri khup mai a tichuanin a ka mar kha a lo awm lo kha a lo nia khatia kan awm khan maw? Tichuanin kha thim khup hnungah khan eng nuam em em mai, eng thianghlim em em mai kha a lo awm a, tah chuan kha khami a var an rawn awm a chiah khanin ka hnuk kha a lo chat aniang chu. Tichuan a chutia boruak thim hnua a boruak thianghlim var nuam em em a lo lan tawh hnu khan a van mipui te tam na mek lo step hmuh e thlir mittlin tawk an tih ang hi ang chu a a chho zawnga in step a zal rai ruih mai hianin step hi a awm a tah chuanin a van mipui te an tam em em mai a chuan gate gate bulah hianin pahnih pahnih hianin ih ka ka zak tawn tawnah hian min chawi ni ber hian ka hria a tichuan a a enge kan thlawk kan ti dawn nge ke in kan kal pawh a ni chuang lo tikhan min kalpui del del a maw? Tikhanin a nuam em em mai hmun kan han thleng a, kan han kal a kan han fang a, e vanram kan ti dawn nge a ni ber aniang chu a nuam em em mai a, a mawi bawk si a. Sawi hleih theih pawh hi ni lo, a mawi zia leh ropui zia chu maw. Tichuan hlim em em mai hianin a kan han kal kual a, tikhan hei kal delh delh hian kan kal a, chuan a hmun nuam theih tawp vek hi a ni ringawt mai ni. A chet hian a che sup a, a ropui em em mai, nuam em em mai bawk si a. Tah chuan kan kal zel a, lehlamah khanin a hei hi Lalpa nei lo tute awmna tur Lalpan a ruat a nih hi an ti a. Ka mittui hi ka zawi zawi a, mi piang thar lo te awmna tur kha a ni si a. Amah ringtu te mi piang thar te awmna tur ni se a nuam em em bawk si a. Chuvangin i kan khawvel hun te tawp deuh tawh si. A ringtu inti te pawh mi piang thar lo, Pathian mi hriat ni lo hi kan tam em em mai dawn si a. Hei hian ka thinlung hi a tina thin a ni. Hian hnena ka tawngtai pawn i ka mittui hi ka zawih thin a. Lalpa neitu ni, Pathian hretu ni a inngai, Pathian mi hriat ni si lo, mi bo hremhmun a kal tur hi kan tam em, kan tam em em mai dawn si hianin kan Zoram dung leh vangah hian chutiang ang mi chu a ka thinlung hi a na thin a maw? Chu chuanin tunlai kan ringtu nun a he lutuk ta mai te pawh hi he kan Zoram ringtute hi kan inngaihtuah harh te hi ngai ka ti a. Chuvangin chu a ram thianghlim nuam leh mawi em em mai chu ringtu tena ring Pathian mi hriat tak tak tena kan awmna tur hmun a ni si a. Mahse Pathian mi hriat ka ni inti Pathian mi hriat ni si lo Lalpa hretu Pathian hretu chauh ni rawngbawlna thui tak kalpui an awm si a. Chuvang chuanin he hmun chang tak tak tur chuan Pathian mi hriat ni a ngai si a. Chuvangin he hmun thianghlim kan luah dawn hian Pathian mi hriat ni chhinchhiahna ram vanram chah bikawltu kan nih a pawimawh a ni. Aw, a pawimawh khawp mai. Thlalakah khanin maw kan lo pawt chat lawk mai cheng a viewer te pawn min lo hrethiam tur a ngai ila. I i mar an hmu loh chhunga kha darkar engzat vel nge niang? Khalaiah kha min han sawi sak zuai teh a. Aw, darkar thum a nia. Tichuan darkar thum a nia ka hnuk an chah hnu khan. Aw. Chu chu mithi sawngbawl in an sawngbawl tawh che nga tiraw? Aw, sawngbawl vek tawh e. Tikhanin ka awmna atang chuan khu khu nangmah i ni min ti a, min hruai chu van mipui te khan. Chuan hei enge kan taksa te hi chu changel tum, thing tum ang mai a ni. Mahse kha kha chhungte leh i min hmangaihtu ten ti mai ang an chah laih laih lai te pawh kha ka zu hmu tho a. Tichuanin a an chap laih laih mahse a tikhanin min pan min pan kualpui zawh tawh hnu khan tikhan kan kan let thla leh a ni kan chhohna khan. Tichuanin min ka zakah min han thlah kha. Chu eng var chu a tawp a, eng dum kha a lo awm leh ta a ni. Ka tehkhin ber chu tukverhah khua rawn thin mup a, tichuan khua a lo a lo eng leh ang khan chu enga kan awm lai nuam leh hlim taka kan awm lai chuan chu eng var tawp a dum lo awm leh chiah kha khawvel a lo ni tih kha tun hnu hian kei pawh hianin ka piang ve tulh tulh a nih chu. Aw, a pawimawh mai. Aw, tikhanin ka maran rawn awm leh ta chiah a nih chu. Umm, khalaiah khanin zawhna kan nei leh laia chu kan zawt mawlh mawlh phawt chenga viewer te pawhin an hre chakin kan ring a, a tawp lamah i testimony te kan ngaithla turah ngai ila. Tikhanin Darkar thum zet mai kha i mar an hmu lo kha a ni a, i chhungte pawh an lo tap laih laih a ni awm a then rual tha te. Khatah khanin vanram ni awm tak eng nuam em em mai kha i han hmu a, i han thlir a, i han kal kha a ni a. Khatah khanin ring lo tute, mi piang thar lo te kalna tur kha i hmu leh ni khan kan hria a. Chulaiah chu engtiang a rapthlak nge a nih tih laiah kha chiang zawkin min han sawisak leh teh a. A rap a rap thlak dan chu e. Kan hmangaihte kalna atan hi chuanin a phal awm lo, a phal awm thei lo, a rap thlak lutuk. Sawi thiam ngaihna pawh hi a awm lo. A a rap hian a rap awm a ni tawp mai ni. Chuvangin mi piangthar leh mi piangthar lo dinhmun kar hlat zia hi maw? Chu chu hmun a kal lo tur chuan kan tu kan fate hi kan duh theuh. Amaherawhchu kan tu kan faten i Enge an thei loh tlat ti mai ang e. Enge ruihhlo ah ten lo kal a, mahse kaihchhuah theih loh mahni chhan chhuak theih tawh lo mi tam tak an awm ta a ni. Tah chuan nu leh pa chuan hmangaihna in theih tawp chhuah thin mah ila an thei si loh chuan chu hmun chu an chan tur a ni si a. Nu leh pa tan chuan Chah vawng vawng na tling hi a ni tak meuh meuh a. Chuvang chuan chu hmun rap thlak a kal lo tur chuanin i kan inbuatsaih hi a pawimawh kan khual zinna hmunah hian maw. Sawi ngaihna pawh hi awm lo a rap thlak lutuk hi ni ringawt mai ni. Aw e khai. A lehlamah chuan ringtu kalna erawh chu a nuam lutuk. Tuksawi ngaihna pawh awm lo khawp a mawi leh nuam hi a ni ve thung si a. Hmalaiah khanin kan zawh leh duh lai lawk a che chu. Khami vanram leh hremhmun ti ta mai ila hriatthiam awlsam nan. Kha kha vanram kan tih leh hremhmun kan tih kha ral atang i thlir ringawt nge khalaiah khan vanram kan tih te kha a chhung i han lut nge khang laiah kha min han sawi chian sak leh teh a. Umm kan tikhanin A, min, min, min panpui zel a, min kalpui zel a maw? Tah chuanin a ti hrang hrang i hmun te kan kal a tikhan a engkim mai hi a nih tur ang hianin a thianghlimin a ni dik thlap vek mai maw? Nu, a thingkung reng reng te pawh hi Enge Pathian thu a kan hmuh ang khan nunna thing te a ti ta. Khatiang ang chiah khan engkim nei hi i a dam hliah hliah a, a nung hliah hliah a, chu nunna thing chu mihring te kan damna a lo nih zia leh hnam tin damna a nih zia te khang ang te kha a lang chiang hle hian ka hria a. Hmun hrang hrang mawi em em hmun hrang hrang Enge Bible-ah chuan thupuana kan hmuh ang khan crystal lung ang chi hrang hrang mawi em em a, e ringtute chenna tura van khawpui Lalpana buatsaih i a hi. Khatiang ang kha lung tle mi eng tleng eng eng nge crystal lung te a tiin ka hria. Chutiang ang chu chutiang anga chei mawi leh khatiang ang zawng zawng rangkachak khawpui e mawi A nihna zawng zawng kha tikhanin kan min thlir kual pui a ni. Aw, a van ropui em aw. A ropui lutuk. Tichuanin kan khatia khawvel hi e a ngaihawm loh zia tumah kan chhungte pawh hi kan ngai lo. Enge min ngai lovin an leng ram thianghlimah khin an rel lo an kal zel chiang chiah khan. Khawvel hi maw a ngaihawm loh reng reng. Chuvang chuanin kan chhuahsan tawh hnu ramah hian thi tawh te hi ringtute hianin khawvel an ngai ngai lo a. Amaherawh chu hei mi piangthar lo thi te erawh hi chuan inchhirna rapthlak, insiamthat theih tawh lohna hmun an thleng tawh si a. Chuvang chuan insiamtha theih tawh lovin Kha hmun kha an chan a ni tlat tawh si a. Chuvangin i ringtute hi chuanin chu hmun a kal lo tur chuan kan tu kan pa tih kan duh theuh mai a ni. Thihna lui piah khawpui mawi tak chu a awm. A ropui zia sawi hleih theih loh. Chutah ni tlak leh zan thim a awm lo chu khawpui mawi leh nuam takah chuan a tia. Lalpa khawpui din leh mi thianghlim te Ringtu hi chenna tur an inrin sak hi a ropuiin a mawi em em a, a thlak hlelh awm a ni. Chuvang chuanin kei pawh a he hmun chhuahsan leh a kir leh tur a Lalpana min han tih hian. Ka rilru a na ve a ni, a na ve a ni ti mai ang. Mittui ka zawih zawih chungin kha ka awmna hmunah khan kan kir leh a nia. Vawiin ni thleng hian ka la awm a ni a. Vanram ka ngaih chang hi a tam lutuk. Chuvangin mitthi tho leh intih hi chu ka duh lo a, mahse min kawmtu pakhat khanin a heading ah khan a lo ti ta, mahse pawi pawh ti ila tih ngaihna awm tawh chuang lo va. Kan kan dam lo a, ni khaw hre lovin kan awm a, Lalpan hmuh tur ang chi chu min hmuh tir ve a ni mai emaw? Nia, khilaiah khanin mithi tho leh han tih khan a dikna chen kha a awm ve kan ti maw? Darkar thum zet mai i mar an hmu tawh lo a, mithi sawngbawlin an han sawngbawl tawh che a ni a, chhungkaw tleina pawn i ruang an lo kil a, khatianga in rawn harh leh a, Pathianina hmun hrang hrang an fan tir che kha a ropui ka tia, khalaiah khan mithi tho leh anga sawi in nih pawh kha a awm kan ti lutuk a, tin kan hriat kan hriat han ti la a ropui ka tih leh laia chu nichina insawi zuai a kha min ngai lovin an leng ram thianghlimah He hla phuahtu hianin thlarau atang hian a lo hmu chiang dawn hle mai a, ka chhungte reng reng kan ngai lo i rawn ti atang khanin he hla hi keimah a rawn chiang thar a, thlarau atanga phuah a lo van ni chiang dawn em tih lai te kha ka thinlung a rawn chiang thar a nih chu. Tichuanin kan harh leh ta ka hmar an rawn awm leh hnu khan kan in khatin an awm a, a mak pawh an ti ni. In zual ko te pawh an kal vek tawh a, khatiang ang kha a nia mahse tikhanin a hun an kal tawh tih te ka lo harh ve a kal a, kan harh tirh pawn ka chiang kuang lo ka la vai tlat a, amaherawh chu tikhanin ka harh chiang tho ve telh telh a, khang ka lu te khan neih leh a tikhan. A, mahse, kan lo harh chiang ta, ka lo tha chho zel ta. Tihianin a, pasal te kan han nei a, kha ka natna zawng zawng kha Lalpan min lak hian sak a. Vawiini thlengin ka pasal neih atang hian e, a, BP sang te hi chu ka nei ve, mahse tunah hi chuanin ka normal leh tar sak tawh a, Pathian zarah. Kohhranah te theih ang tawk tawkin kan phak ang tawkin kan inhmang ve a. Chuvangin ringtu te hi chu kan hlut zia hi maw Lalpa ngaih a tha in entir tur a thahnem kan ngaih hi a pawimawh tawh lutuk a. Kohhranah upa rawngbawltu pastor pawh ni rawh se mipiah Pathian mi hriat ni lo a rawngbawlna a kal theih zia chu maw. Lo inhmang thui tawh si, let leh ih zak tawh ang chi te pawh kha kan harh hi a hun tunah hian maw? Lalpan a mite hi min la dawn tep tawh si a. Chuvangin chu hmun thianghlim chan chu a hlawm lutuk. Tikhanin kan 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 rawn harh chhuak kha ka tha chho ta zel a. Hriselna tha em em in tar tawh hnu ti mai ang. Upat tawh hnu lamah ka hriselna tha em em a. Tunah pawh hianin hei Baptist Kohhran BKCP kan tia hengah te pawh hianin President ah te pawh min la duh ve zel a tikhan ka la awm ve tang tang a. A tikhanin a kawng hrang hrangah hianin Pathianin min hruai a, theihtawpin kan a hun hi kan hmang ve a. Chutiang ang chu ka dinhmun a nih a, hriselna tha tak nen Lalpan min hruai zel a. Dam lohna leh khatiang ang ni khaw hre lo a han awm te kha ka nei ngai tawh lo hrim hrim a, pasal te kan neih tak hnuah phei chuan maw. A ropui ka ti hle mai a, Pathian pawhin chhan neiin he leiah hian a rawn tir leh che a ni ngei ang a, chuvang chuanin he i thusawi i hun tawn vanram chungchang te hran hmun chungchang te pawh hi a lo awm ngei a ni tih laiah hi ngaithlatute pawn an hriat thar ka ring a. Chuvang chuanin kan Kristianna hi a da zat tawh em em a tun ang lai khawvelah chuan thenkhat chu vanram a awm lo, hremhmun a awm lo tih te Thalai te ah pawh Pathian awm ring lo tam tak te an rawn chhuak leh ta. He i thusawi atang hian mi tam tak te pawh Pathian thu lamah a kaih harh a kan ring thar bawk a. Tin, a tawp kharna tur te pawh han ni sela zawhna pakhat kan nei leh a chu. Hei kan khawvel hun hi a chhe tawh hle mai a, Timothea lehkha thawnah chuanin Pathian ngaihsak anna an nei nga ni mahse a thil tih theihna chu an ring lo ang a ti. Pathian ngaihsak ang tak tak mahse Pathian nena inzawmna nei lo mihring hi kan tam ta em em mai a, kan khawvel hun hi a chhe tawh a, khawvel hi indo chakin a buai mup mup tawh a ni a. Chuvang chuanin tunlai mihringte leh kan ringtu nun lai Pathianin a hmuh tir dan che i testimony a kha a tawp khar nan min han sawi sak dawn a mi? Ni e, khatia harh lo a ka awm a, min pan tir lai pawh khan ram thianghlim min kan pan lai pawhin i mi tam tak upa ni si te pawh thui tak rawngbawlna a lo kal tawh ni si. Pathian hretu kha Kohhran hruaitute ah pawh khan an lo tam em em mai ni. Chuvang chuanin i khatia kan lo harh leh tak hnuah pawh khanin a tak takin anmahni pawh i ka kawm ve a ni. I Tikhanin a then te chu a kemah ten lut an piang thar vek a, ring tu thar eh mi piang thar tha lutuk vek an lo ni leh ta maw? Chuvang chuanin thui tak Lalpa neitu, Pathian hretu in ti chunga rawngbawlna hi kal theih zia bum dan bawh che pa thuruk ka ti mai hei hi maw. Chuvang chuanin i i enge upa te rawngbawltu te pastor te tin kohhran hrim maw hruaitu mi tam tak te hi maw Pathian mi hriat ni miah lo a rawngbawltu te hian i kohhran pawh an an ti hreawm thin a ni. I Mahse, Lalpan kha kha a thing thla dawn tho tho. Anmahnin mipui leh an ringtupuite bum rawh se, Lalpa hian bum dawn lo. Chuvang chuanin, aw, Lalpa hi an bum dawn lo va, Pathian A Pathianin a thing thla dawn tho tho khang mi ang ti kha maw? Tunah hian kan inbuatsaih a hun, kan than harh a hun a ni. Pathian mi hriat dik tak te chuan hrehawm pawh an chungah lo thleng sela, lungngaihna chah vawng vawngna pawh lo thleng se, Lalpa nen an tuar, hahdam takin an tuar, an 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 zawh. Chuvangin Nitin a vanram pana kal kan ni a, chu hmun thleng tur chuan hrehawm pawh kan chungah a thleng vek khawvel a awm kan ni, kan kan thleng kan la thleng dawn chauh. Mahse ringtute chu Lalpa nen kha hrehawmna pawh kha an pal tlang zel dawn a ni. Kan pal tlang zel tun dam chhung ni ah pawh maw? Chuvang chuan ring lo mi leh ringtute kan inkar hlat zia chu Pathian nih Pathian mi tak tak leh Pathian mi tak tak lo enge buh lem leh buh tak a la thliar dawn min thliar tep. Chuvangin kan in ngaihtuah har a ngai, kan in lam let zung zung hi a hun tawh. A va dik em aw. Ringtu kan in ti a, Pathian mi hriat ni si lovin mahni kan in bum a, kan ringtupui te kan bum a, Pathian erawh chu kan bum dawn lo. Chuvangin Pathian mi hriat nih tak takna ramah chuan Lalpa min siamsak. Lalpan a hmangaihte ram a buatsaih. Khawvel Kanaan ram ai pawh nuam zawk luah tur hian i tun hun hi kan inbuatsaih hun a ni. Chuvang chuanin ringtute kan zalenna ni ropui a hnai tawh a, sual leh ramhuai tlawmna ni chhandam fate kan zalenna hun tur hi a hnai tawh. Lalpa nen chuan tun mekah pawh he sual leh ramhuai hnathawh hi kan hneh thei. Pathianah hian nghet takin awm ila, Lalpa hnung hi rinawm takin zui ila, Lalpa ram kan thlen thlengin ringtuten kan lawmman tur beisein khawvelah hian Lalpa rama kan lawmman tur hi. Beiseina a kan tlan char char a ngai. Chuvangin lawmman chhe thei lo kan hmu theuh dawn a ni ringtute hian. Chu lawmman chang tur chuan theih tawpin tirhkoh pawl an ni tinin ka thi thin a tih ang khan nitin a paih tur tih tih tur kan ngah lutuk. Chuvangin kan inpaih thla ang a, kan in Kan hneh zel anga Lalpa kan nei tawhna nun khan vanram kan thlen thlengin khawvela kan awm chhung hian kan kal zel tur a ni. Tih kha kan sawi duh a, a thusawi thiam ni che kan ni lo va, rilru a awm ang pawh sawi thiam lo kan ni a. A van A ropui em aw ka ti ngaithlatute pawn Pathianah harhtharna nasa tak an chan ka ring a, he kan inkawmna hi Pathianin mal a sawm ka ring a, mite thinlungah nasa takin Pathianin hna a thawk ang tih kha kan tawngtaina tur te pawh han ni sela a tha enge. Engpawh ni sela zaninah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chungah lawmthu ka sawi e aw. Aw le.